Ole voina chuan playing with numbers chapter 3 ami tho kha kan en le anga page 63 exercise 3.6 he mo chuan find the HCF of the following numbers antani chuan voina kan zir tur chu HCF highest common factor ani chuan in highest common factor kan ti chu he kar amasa a kan zir khan factor kan hanzong ta number pani te pathum te factor kan hanzong ta khata tang khan common kan la chuak thina ni tero khata common kan lak chua asang ber kha aron om thina ni kha khata common kan lak chua asang ber zon na kha common a number lian ber te na ni chu highest kha kan zong don ani kha HCF kan ti mai thina ni mo chuanin kan textbook a hianin prime factorization method te po oma mo kami prime factorization manga cho chi te po oma ama ero chu voine hian division method chau ka zirtir don chawa achan chu kan pol san nuwa po hianin prime factorization method hi kan mang lo kang puya division hian kan chokle klang pui thina ni mo division hi kan man tlang lon per ania hun kan nei claim box si awangin prime factorization method ka zirtir lo chawanga division method hian kan zir don ya o chuanin common factors asang ber kan hanlak khan mo ama kan zir khan common factors la chuak ro kan tia kan zir to ang khan at ta kha chan ti hanin a factors number factors kan hanjong phei char char a in ang kha kan la chuak thina ni tero ama ero chu tuna chang khatia ti to lo khanin mo division method angin he hi HCF zandan tur chu ani a heta han example pali ka ron la chuaka helai in exercise ami pali ka cho sak don chewa mo abak zong hi in cho ve tur ne uluk de win kan lo en don ya o chuanin question a hi ka chok dona 18 and 48 hi highest common factor zong ro HCF zong ro ati chuan heti hian kan ti don ani 18 le 48 hi mo heti hian kan tiang hian mo ti hian kan han thai phei ta a chuanin tuna chuanin unfactor in angkha atlem beratang kanzong tan don ta ni factors in angkati omja chu tunge divide ral thei tu engte bulange om ve ti kha mo chuan I test for divisibility kan mangtang kai zelanga chu te bula hemi te hi an om ve em kan ti chuan a number is divisible by 2 if the last digit is 02468 alone ta hi 8 alo om ve ta chu wa chan hemi te hi chu te bulan om ti kan chiang ta ni chu wa chan chu ka mang thei ve chuanin chu ina a divide thei ve chau khan chu ka mangang mo chuan chu ka lo mang ta ni ta hian chu engza zarngi 18 chu 9018 ani a chuan hi ka tang ka divide le ang 2 zar 4 2 4 zar 8 which means 2 24 zar 48 alo ni ta ni chuan hi kan han en le ta ni a number is divisible by 2 if the last digit is 02468 hey 4 chu lo om hey chu 2 table om chang ani le 9 hi 2 table om ve em a om ve lo ani chu wang chan chu khan a divide thei ve ral thei ve lo chuan chu kha an factors ani lo ve ani ve lo ani 9 tan chu khan factors ani ve lo wang han chu ka mang thei to lo tin ani chu mo chu wang chan chu hi ka mang thei to lo wa 3 ka en le Sinang, a number is divisible by 3 if the sum of the digit is divisible by 3. Tero 9 hi 3 table omama 4 plus 3 and 6 and 6 ka 3 table lo om le ta ni chu ma chan 3 ka mang thei 3 na divide ral thei ve 3 ka mang thei ta ani mo chuan 3 3 0 9 chuan 3 8 0 24 mo adi le tang common factors an neyem engin nge divide ral thei ve le number kha omem 2 ina theya he theilo he 3 na theya he theilo he 8 ina theya he theilo kha a in ang divide ral thei tu in ang an nei to lo chu wa chang kan stopang mo chuanin ti hian kan ti da don ta ni chuanin tuna khan number kha 2 le 3 asir zong hemi chau hi kala chuak don ta ni asir mi zong an hnuai mi tel lo hian mo chuan 2 into 3 ka ti ang 2 3 0 6 alone tani therefore HCF equal to 6 HCF to 6 alone tani highest common factor of 18 and 48 is 6 shathiam tero chuan hi ka tile nga langa 36 and 84 more chuan a number is divisible by 2 if the last digit is 02468 hey 4 le 6 alo oma 2 table an om ti kan chiang chu wan chan 2 ka mang thei
2 1 is 2 hi lo divide don tai la mai tiang po kan zir to khamo divide dan all cham kan ti kha 2 1 is 2 ka ti ta ro lo divide don tai la engzatin nge 3 clean lo 1 ni na clean lo wa kha 1 kha ta ka da ze chan 1 kha om za chu remainder ti na chan heta ka da ze chuan 16 alo ni ta ni tro chuan 2 engza zar nge 16 2 8 zar 16 om za chu 2 18 zar 36 tro chuan koma ka jak zelang chuan he chu engza zar nge divide don tai la to kang 2 4 zar 8 2 2 zar 4 mo 2 42 zar 84 aloni tani chuan he en le ta ila hey hi two table an omle vvm a number is divisible by 2 if the last digit is 02468 kha e to oma chu ban chan chu kana mang thei chu in alati thei tina tian ati thei chan ti hian thai phei le tur o chu in kan lati theya 2918 tro comma 2204 21 is 2 tro chuan hei hi kan han en ta a 2 table hei om to lo ti kan chiang ta ni 3 table om em kan zongang 3 table a 9 lo oma 2 plus 1 to 3 ania 3 to 3 table oma chu wan chuan 3 table an om ve ve ti na 3 ka mang thei ti na ni mo 3 in ka ti leng tiang ka thai phei le anga 3 3 0 9 3 7 0 21 ani le hemi te common factors an neyem divide ral thei tu in ang an neyem an to lowa chuwa chan tian ka leave thei to ani chan te chan hemi te pathum hi asira mi te pathum hi ka lakhali ang HCF equal to te to meng 2 into 2 into 3 hemi te pathum hi ti hang kala tani hi ka multiply ve kang 2 2s are 4 4 3s are 12 more so highest common factor of 36 and 84 is 12 alo ni le tani more adot lia chuan f na 34 and 102 kha kan lo chokle don tani le chuan hei tuna han hei kan han ena ones place kan ena 2 table om ti kan chang tro 4 le 2 lo oma wang khan 2 in kan tinga lang 2 khan in 3 kha alo divide don khan engzat nge manang 2 1 is 2 mangang tro chon remainder omang 2 1 is 2 ane engzat in nge 3 clean lo 1 in kha 1 khai ta ka da chuan 14 alo ni le ta ni 2 7 0 14 tro chuan hei hi 10 hi 2 in a divide le don engzat nge nyang 2 5 0 10 tro chuan 2 1 is 2 which means 2 17 are 34 2 51 are 102 tro chuan hei kan han en le ta ones place kan ena 2 table an omlo chiang ta ni tro chuan 3 table a number is divisible by 3 if the sum of the digit is divisible by 3 7 plus 1 to 8 3 table a omlo chianga chuan hei 4 table a khanin omlo bokani chuan 4 3s are 12 4 4s are 16 4 5s are 20 kha omlo bok tro 5 table omlo chianga a number is divisible by 5 if the last digit is 0 5 hey 0 mo 5 mo 1s place an omlo chianga 6 table an omlo chiang boka chuan 7 table an omem 7 table a 17 po hi omlo shima 8 table an omlo boka 9 10 an omlo zel tani ama ero chu 17 table a 51 hi alo omkhe em kan enang 17 table 7 3s are kan ti chinang 3 7s are 21 take 1 3 1 is 3 4 5 alo tlat me ni mo chu wan 17 ka mang thei ti na ni chu chuan a divide ral thei tu an lo le khan ti hian kan ti le che ang mo chuan we will use 17 1 is 17 17 3s are 51 mo chuan ti khan heti han alo top to ta ni common factor so om to lo khan ti han leave to turani HCF kan ti le anga equal to 2 into 17 chuan 2 into 17 kan han multiply chuan 34 lo chua kani 7 2s are 14 1 2s are 2 with this with 1 3 mo 34 lo chuak ta ni kha alo ni le ta a chuan h na hi h na kan en le anga number hi pathum po ni se pali panga po ni se boilo tur kan ti phedan tur khain ang vek tur ani mo chon tu na hang common factors kan jong le don ta ni chon a number is divisible by 2 kha kan han en le tan 2 oma he hi 2 ina thei lo ti kan chiang le chon 3 table a omem kan en le anga 9 plus 1 to 10 ani a 10 kha 3 table a om lo wa chu wa chan heavy om lo chan adang zon boy ngai lo 3 in hei pakhata thei lo chuanin kan mang thei chuang lo chu vai next a kal mei tur 4 table a omem 4 2s are 8
exact in nge 9 clean lo 1 tan ka da zeu chon 11 lo nia 4 table 11 om lo 4 po kan kal san thei 5 table po he om lo chiang 0 le 5 om mya lo 6 table po om lo 2 le 3 om lo wang khan 6 table om lo chiang ani le 7 table om em kan enang 7 1 is 7 lo divide sin don ta ila 7 1 is 7 alone ta a chon exact in nge 9 clean lo 7 8 9 chon chu kha remainder kha chu khata ka da zu chon 21 ani a 21 kha 70 bulalo omani he chu 7 chona thei chang ani le he kan en le ang 11 hi 7 in a divide dona 7 1 is 7 lo tok ta a exact in 11 a clean lo 7 8 9 10 11 4 in 4 kha remainder ani kha 4 kha heta ka da zeu chon 42 ani a 42 zu 7 6 are 42 alo divide ral le the hi po hi 7 alo omtani 7 table 49 om em alo om chiang ani tro 7 7 are 49 alone ta chu chan tan 7 in theivek 7 kha common factors din ani chu a divide ral theivek tu chu 7 in 7 ka mang thei ta ni chu mo ti khang ka ti ngam don ta chau ta ni ka zon fe phot kha ngai ta ni chan ni china kan ti khan kan ti le ang 7 1 is 7 8 9 2 remainder a 21 ka da 2 ka da chuan 21 alone ni ta a chuan 7 3 are 21 which means 7 13 are 91 tro chuan 11 kha 7 in a divide le dona 7 1 are 7 alo tok ta a 8 9 10 11 4 kha remainder a kha 4 kha ta ka da zeu chuan 42 lo le ta ni 7 6 are 42 which means 7 16 are 112 tro chuan ko makada le anga 7 7 are 49 mo ani le heng hi 70 bula alo omem 2 table chon he oma he an omlowa theilowa 3 table omlowa 4 table omlo 5 6 a omlowa 7 table he lo mem omlo a omlo tavek meni 7 table chu wang chuan he ka du tok thei ti na ni chuan a HCF chu 7 cholon ta ni chu HCF equal to asir mi kha pakhat chaw ani khan 7 alone ta ni chu ti khan ol sam dewin highest common factor kha kan jong thei ti na ni chu mo chuan ti khanin question pali kha ka cho sak chawa voi khatin en na video hi in shathiam lo ani chuan en non chin tur ani a chuan tuna ka ti khau jong hi B C D G I J heng ho hi nangma i cho ve tur ani a chuan tuna ka cho sak cheu po hi a in dot khan tuna ka cho sak cheu hi notebook a khanin in nei nge tur ron chok vek chau na tang hian he ka cho sak cheu in han ti photanga B I kalanga C D ti khan a in dot in ron kal ula awa hian notebook a om vek chin tur ani textbook ka cho sak cheu mo exercise ka cho sak cheu hi notebook a om chin tur ani ole voina chuan Playing with Numbers chapter 3 ami ato ber na tan lowest common multiple LCM kan zer le don ani mo ama khan HCF kan lo zer to a khaminen khan dang lamna an nei ani LCM chu lowest common multiple tinan tani chuanin ama de kan zer anga khan common multiple kha antinge kan lak thin kha number kha kan zia ka a table kan ziak phe char char number pani te khatro table kan ziak phe char char khata aron in ang kha kan thur chuak thin ani chang khata khan lowest common multiple up a commona ron in ang masaber ak niam ber ate ber zonna ang chi kha alo ni tani ama ero chu khatianga table ziak phe char lowa mo table ziak phe char lo khan LCM hetiang mang division method mang hian kan lo zong le don tani lowest common multiple ti kha chuanin HCF te LCM te hi kan ni tinuna mishingin engatana changkai enge kan manna tur ti ero kha chu tuna hi changka shildon lo che u a mo in pol sang zelanga a man changkai na kha in hre chho zel don ani chumi hre chho tur chuan tuna HCF le LCM hi in lo thiam chan mangai ta ni mo a cho dan a process kha ilo shat chan angai ti na ni chu class 6 sa chang kan lo hre chang ma support anga chuanin pol sang in pol san huna khan enga tar nge kan man ti te kha in hre chho zel don ani mo chuanin LCM hi textbook a hianin textbook a hianin LCM lowest common multiple ti chukan a omna textbook a mi exercise ka cho tir don lo chawa keman question ka siam chopanga chu in chokanga kha
class 6 sa chuan kan du to kang I a process a ti dan a chaw dan ka in lo thiam top phot shrim shrimang class 6 sa chuan chuan tuna hian find the LCM of the lowest common multiple ve thung multiple chu table ze chwa khania HCF kha ingeni kha highest common factor a factor a sang ber ania HCF tuna chuan common multiple a table a lowest a nyam ber zondan alon tani hepo hi division method ani chuan hei example ka ron da chena find the LCM of 12 and 18 hei kan chok chin don tani HCF nena adang lam na chu LCM a chuan common factor kher kan mamo lo tani mo common factor kan mamo lova a factor number khan a divide ral thei chung chu number kha kan mang kwal vek thei ani chu kan han chok chinanga in chu thiam don ani chuanin LCM a ve thung chuan 1 ani thleng kan chaw ngai ni atopa 1 aron chuak turani le tuna hian kan han enta chuanin number hetia kan chaw hianin number factors kan man tur kha number niam ber 2 atanga chan chin turani mo 2 atang chan chin tur ka ti omza chu entinan 2 in a divisible chuan heng hi a divisible chuan 2 kha man nge turani 12 te hi 2 in a theya 3 table ompoka 4 table ompoka ti ro 4 kan mang teng ti lo tur 2 atanga chan tur mo anyam ber atang khan chan tur she thia mem he 3 pona thei reng 12 3 table po om reng 3 kan mang de teng ti oi lo mo 2 atang khan in itingal nge turani chuan ti chuan in a ol samati swala harzo kani chuan 2 table hian he an lo om ve shim shima 2 ka mang theya 2 in ka ti ang 2 6 zar 12 ania 2 9 zar 18 alon tari tro chon le hei tuna hian 6 2 table alo om tiro 9 hi om to lo tiro amma ero chu 6 hi 2 in ala thei phot chuan 2 man le turani mo HCF chu ni se 2 ka mang thei to mi alowang ti hian ka stop to ang common factors an nei to lo klat ma se LCM a chuan la cho zel tur 2 khan ati thei chung chu ti phot turani 6 hi 2 in a divisible chu wan chuan 2 in kala ti zelang 2 3 are 6 tro 9 hi 2 table a om velo avain lak thak top tur ti hian 9 in lak thap topang mo chuan ti hian 2 table an lo om lo ve to a 2 manangai to lova 2 zo cha eng number nge om 3 a oma 3 khan 3 table an lo om le a chuan 3 ka mang le theita ani 3 in ka ti le ang 3 1 is 3 3 3 0 9 tro chuan atop heta hen 1 om vek ma lo chu ti zel tur tiang ka ti le anga he 3 in ala ti theya 1 hi 3 table om lo amai ro chu 3 in ka ti thawang 3 1 hi 3 table om lo pon 1 ten lak thak me tur mo chuan 3 hi 3 table om 3 1 is 3 ania ti khan atopa 1 a lo chuang ta ve ti khan he hi LCM zon dan tur chuni chuan asira mi ho zong zong kha tian kan la le don ta ni LCM equal to 2 pahni oma 2 into 2 chuan 3 pahni lo om le a 3 into 3 hei hi multiply vector 2 2s are 4 4 3s are 12 12 3s are 36 mo ti khan 36 kha LCM lowest common multiple of 12 and 18 chu lo ni tani chan next sa ka kal nga langa 24 le 90 lon ta hei 2 table an om ve shim shim 2 ka mangang 2 1 is 2 2 2s are 4 2 12s are 24 tro chang koma ka da anga 2 in a divide don khan 9 hi enge to kang 2 4s are 8 tro chuan exact in nge 9 klin lo 1 kha 1 kha taka da ze chuan 10 lo ni ta 2 5s are 10 niem chuan heta hi 12 hi 2 table lo om theya 45 hi om to lo tiro amaro chu 12 hi 2 in alati thei chuan 2 kala mang le zelang 2 6 0 12 tro 45 hi 2 table om lo chu wanjang ka lak that to pang tian 45 cha 62 in alati thei ka 2 kala mana langai ti na ni chu 2 3 0 6 ania 2 table 45 om lo ka lak thale to pang tian mo chuan hei hi 2 in a thei to lo ve 2 ka mang to lowang 3 in a lo thei ta 3 ka mangang 3 1 is 3 tro chuan 4 hi divide nan 3 engza zar nge to kang 3 1 is 3 tro engza tinge 4 klin lo 1 in kha 1 kha ta ka da zeu chuan 15 lo ni ta 3 5 0 15 tro 15 hi 3 in ala ti thei 3 table lo omani table thiam chan le angai ti na ni chuan 3 table 1 om lo 1 ka lak that to pang
3 5 0 15 ani 3 table 5 hi to lo wa chu wan chon enge ka man the 5 ka mang the ta ani 5 in ka tile anga 5 table 1 lo ka la kha to pang chuan 5 1 is 5 alon ta ti khan atopa 1 lo chuang ta ti khan azo ta ani mo chuan heng zong zong hi LCM ka tianga ka zong le ang chu engzan nge pathum oma 2 into 2 into 2 into 3 engzan nge pahni 3 into 3 into 5 engzan nge pakhat 5 heng zong zong hi ka multiply tur hemi multiply phe hi film khuranga ni kumlama po common mistake ani hemi multiply phe hi 2 2s are 4 4 2s are 8 ania heti chin hi du le tiang kan lo la photanga 8 mo hele hi multiply ang 3 3s are 9 draw 8 9s are engzat nge 72 lo ni ta ni 72 chuan 5 lo la banga 5 nen ka multiply le me ang tian 5 rough kalama 5 2s are 10 ania 0 kala ang 5 7s are 35 with this 36 chuan 360 lo chuak ta ni mo kha ni LCM kan zon dan chuanin kan cho chun zom ze langa tuna chuan 40 48 and 45 mo chuan tuna hianin hei 2 table omani mo 2 in a divisible chu wan chuan 2 ka mang ngal le pop thei chuan 2 in 2 ka divide chuan 2 lo chuang 2 2s are 4 chuan 0 ka la thlang which means 2 20s are 40 ani a chuan 2 2s are 4 2 4s are 8 mo 2 24s are 48 ani a 45 hi 2 table a omvelo awangin 45 ka la khat topang mo chuan hei hi 2 table a 2 khan ala ti thei ni 2 table an la omani chuan tiang ka thai pheile anga 2 in ka ti zelang 2 10s are 20 ani a 2 1 is 2 2 2s are 4 ani a 45 ka la khale topang mo chuan hei po 2 in ala thei 10 le 12 hi 2 in ala thei ani 2 5 0 10 2 6 0 12 45 ka la khale ang helai hi 6 hi 2 in ala thei a chu wan chan 2 ka man le ze la langa yani mo 2 in ka tile anga 5 ka la kha anga 2 3s are 6 ani a chuan 45 ka la khale ang mo chuan tiang ka thai pheile anga chuan 2 in alo thei to lo ta ni 2 table omalo to lo ta ni 3 in a theiam kan en le anga hei hi 3 table oma chuan a number is divisible by 3 if the sum of the digit is divisible by 3 5 plus 4 to 9 ani a 9 to 3 table omem a oma chu wan chuan 45 po hi 3 in a thei ani chuan 3 ka mang tan to ang 3 a ka kalanga 5 hi 3 table omlo vain ka la khat to pang tian 5 draw chuan 3 1 is 3 ani a chuan 3 in 45 a divide dona 3 4 kha 3 da divide don khan enge to kang 1 zar atok draw 3 1 is 3 ani a engzatin nge 4 a clean lo 1 in kha 1 kha ta ka da azeu chuan it becomes 15 3 5 0 15 draw chuan 15 hi 3 table a lo la om le chal ta ni 3 ka la mang le ang chuan 5 hi 3 table a omlo chu 1 5 ka la kha to panga 1 3 table a omlo 1 ka la kha le to panga chuan 3 5 0 15 alo ni le ta che ang chuan 3 table man tur om to lo 5 in alo thei le ta ni 5 ka mangang 5 1 is 5 1 ka la kha anga 5 1 is 5 kha alo ni ta ni chuan tuna chuanin I kala LCM kha asir ho kha kala thale ve kang chu engzat nge om 1 2 3 4 2 pali oma 2 into 2 into 2 into 2 3 pahnia oma 3 into 3 into 5 pakhat a oma 5 mo chan he ka multiply vek don ta ni 2 2s are 4 4 2s are 8 8 2s are 16 lo zak phot ta ila 3 3s are 9 chuan 3 3s are 9 ania 9 5s are 45 ti leila ol samang ti khan mo hemi multiply phe kha chu arem cha iti dan ang khan I multiply vak mai don nya 5 6s are 30 chuan 0 kala anga 5 1 is 5 6 7 8 draw chuan ta x ka da anga 4 6s are 24 take 4 4 1 is 4 5 6 draw chuan 0 anya 8 plus 4 to 12 anya take 2 6 plus 1 to 7 720 lo ni ta ni chuan LCM chu 720 chuan next sa ka kal le nga langa
chu man na tur tam me he chu 2 in ka ting ha lang 2 6 are 12 2 8 are 16 2 1 is 2 2 2 are 4 2 1 is 2 exacting a trick in the 1 ka 1 ka ta ka da zu 16 2 8 are 16 tro chuan teng ka thai phe lenga 2 ka na mang thei zela 2 3 are 6 2 4 are 8 2 6 are 12 2 9 are 18 tro chu man na tur la oma chu ka mang le anga chuan 2 table a 3 omlo vai 3 ka la that to panga 2 2 are 4 a theya 2 3 are 6 chuan 2 table a 9 omlo 9 ka la thale to pang chuan chu man na tur la om cha la chu ka mang le ang chuan 3 ka la kha anga 2 1 is 2 3 ka la khale anga 9 ka la khale ang chuan 2 table man na tur lo to lo wa 3 ka mang thei ta 3 1 is 3 1 ni la kha anga 3 1 is 3 3 3 0 9 3 man na tur lo lo oma chu wan chuan 3 ka mang le ang chuan 1 hi ti hian ka la kha char anga 3 1 is 3 ti khana atopa 1 lo ta vek me ni tro chuan tuna chuan a sir ho kan la khal theita LCM kan ti anga 2 kha pali oma 2 into 2 into 2 into 2 mo chuan 3 pahni amle ni 3 into 3 chuan heng hi ka multiply le ang 2 2s are 4 4 2s are 8 8 2s are 16 kalau ti ta a 3 3s are 9 ti han multiply me ang tro chuan 9 6s are 54 take 4 9 1 is 9 10 11 12 13 14 so we got 144 kha LCM example la karon cho ho chu ni ta a chuan in heng po hi LCM po hi ila thiam chan lo thiam chan lo chuan ka cho dan hi in en non thin don ya chuan in nang mani assignment tur kha ashan pa in karon peng cheu